둘이 천덤나니 주하니 둘이 거가이 나온 주하니에 고이람공에 이감도 둘이 거의 나온 수아리에 괴롭공에 이간도 눈 같은 코페 보이는 젠티모 Siang saya trôi đều Mesia biên thu chu bonu trôi Christa lơ thở biang chu trôi Christa lơ thở trôi môi Beram te sana en kolla pula beram puteu mi shing singa patiana se now se tu alam da choi moyu crystal thar piang tu choi
la nung beratan mel voice chu kan tam lam tewa to pla ma thum ma kan ni venga hey mel voice a reng devin ti hian kan han kan thian howin kan han zai ve thina amaro chu kan ti nek neka kan ti don tran so mo kan ti line athen kan in host sananga tiang chuanin kan tun hi kan zai ho nung pen ni to mai theya an lanilo ve thei boka maro chu kan ruam manam te mishing ruam manam te kan omani chuan tun hi te tb a chuan kan zai ho nung pen ni to to na kan lan nung beratan Christian la bo kan number za som ti le palina kha ani a kan thei to pin tam thei an per mi lo sai puyu la ti kan hian chu ni kan phone te bo kan a chuak ke la last light kan zong te bo kan music lom kha kan he chu Môi ta kín ở sia gần chân tâm Cristo piana ei ta po ve suôn lệ tim mùa yêu lên không tu ma thầm quan na đâu vui